lom hle tur kan ni ziak tu sangte Ronald Philippi bungli changli tanga chang sari lalpa a chuan lom fo ru ka soinon le thinang lom ru indo thei zia mi zong zong hriat ni ro se lalpa chu anaye enga ma mang ang su eng thila po tong train in mamo chu pathian hne na thlen ula lom thu hril zel chungin dil ro ti chuan mi hring hriat sen rual lo pathian thlamuan na chuan in thin lung le in ril ru te chu Krista Isu a chuan aven him sakang cheu mi hring ma sa ten ei phal lo thei an lo ei ta ka pathian an chia an chunga lo tlato in ei ni la la in thitur ani alo ti to chu kan chunga ro rel na alo thleng ta ani kha pathian laka thi ni to kan fel na zong zong po thil trop top khok ang chau lo ni to zok kha chatuan hremna mabak maya oma khovel hre om taka khosakwal mai mai kan lo ni thin chutianga pathian laka mi sual le mel ma lo ni to thiam lo chang to le mabak rap thak taka om mek kan ni lai khan pathian chuan min mangai rengin min khongai em reng tho ani si a chu wang chuan kan om dan tu relok vek tu chuan leilung pian ma to in mi hringte chandam tu ni tur chuan afa pamal nei chhun chu alo ruwa man lok vek to zok ani Krista Isua thi na le tho le na mang chuan kan sualte ti hlum to in phum bovin alo om to a Krista a sual nei to lova ruat kan lo ni to tho le Krista nun chu kan nuna min ruat sak to in bol hlo na reng nei lo thiang hlima min lo ruat to a sual ne tu kan lo ni reng to Krista rin na a om te chu kan chunga sual na in thu anei to lo zok ani kan aya thia tho le ta sual ne tu nun chu aring tu ta chan alo ni to zok si a chumia chuan pathian fa avwa kan lo ni to a awan ro lu tu kan lo ni reng to ani kan tho chhuwa rual lo chu Krista a tho zo vek lo ni to in ama chuan fela ruat kan lo ni Krista a chuan van ram lu theina kan lo nei vek to a ama ring le ring lo in kar ala to ani hi Krista na tho ringa mi fel le thiang hlim Krista a ni to chuan sual kalsanin thil tha ati to zok thin han ngai tu chian hi chuan pathian fapa meu thi na a min ron tlan du tu pathian kan nei hi aro pui hle ani kan sualte atlen fai nu in lal Isua chu wana alona ama ring tlat tu te chunga angil nei na ala tilang rangin atharau thiang hlim min pek zara chuan he lei hre om taka hian thlamuang le hlau lovin kan chen thei pha ta ani lal Isua Krista a chuan kan sual man thi na chu chinral vek lo ni to in a thole nun chu kan nun alo ni to zoka pathian thil thon pek kan dal pa Isua Krista zara kan chan to chu chatuan nun na ani thil thon pek azonga ro pui le hluber chu kan chan vek alo ni to keinin kan than lo lai po in ani chuan afapa a min ron thlang to a ama rin na a chuan nun thar kan lo nei ta heti po a kan la sual chung hian ado theina chuan a hnen kan thlen theinan min la ngak ta ram reng ani thin zoka kan ta na min tho sakna le amal somna kan don zo zai ti hi kan hello lui fo thin ani zok hi kan mamo zong Krista a min pevek to in pathian mangai tu ama ruat anga ako te tan chuan an that na turin engkimin a tho sak thin ti kan ria ala ti le zel ani Krista a chuan thamuan na tak khovelin min pek theilo chu min pe in
har sat na le buai na kara po lom na kan char zok thin ani si a lalpa hi a tha ani heti mai po nilovin kan mamo zong zong min pe in khovel lo la om tura chatuan hlim top om lo na rama chuan min la hruai bok don ani kan chan hi aro puyani lom chunga arong bol mai hi kan ti tur ani to a khongai rong bol min phal sak ve lai hian atan I in hlan ang u samza chang khata tanga changa ram zong zong te u lalpa choi moin au chiam ro u hlim takin arong bol ula loma zain ama a local ro u lalpa hi pathian chu ani ti ria ula min siam tu chu ama ngei hi ani arama tlathin aberam te kan ni lom thu soi chungin akong khara lo lut ula atual zola fakhla ron saro u lom thu hril ula ahming chu fakro u lalpa chu athasi a angil ne na angai renga arin omzia po kum khua in apa ngai rengani lalpan malsom cheuro se